tun tuma chuan tun series ta na kan web page masaber kan siam don ni masabera desktop a kan lu tanga folder thar kan siamang new a kan click anga folder min kan penga minga html kan peta example a chuan sublime text kan install to tur angai taila sublime text kan honga sublime text chuan file a khian kan click anga tuna kan folder siam thar chi kha kan hong open folder a desktop a kan kal lenga tuna kan folder siam kha kan select don ni chuan tuna kan window ti tuna miang khi window khi ron lang tur ania hetlai availama folders ti noi mi khi kan right click anga html ti te khi new file la khian kan click anga ta hian kan html document chunga om tura kan du a content ta kha kan chulut don ni example mai ni hei chu hei hi ka web page siam masak berani ti kha kan chulut ta example la chuan in khi kan save ang file la kan click anga save a file name atan chuan 1.html kan tia enga tinge .html ti khi kan ti tel kher ti zona khala om theya .html ti khi a extension ani ta a extension om je chu ani na ti chiang tu ti la a fi ome example a chuan .mp4 ani chuan video file ani ti kan thri nang te .mp3 ani ti ani .mp3 kan hmu chuan music file ani ti kan thri nang che khan .html khianin he kan file hi html document ni ti kha ati chiang ta a ti chuan kan save anga chuan kan save tuna kan save zo che ta kha web browser engtin ngelan kan en don ni chuan kan right click ang open in browser ti khi kan click lenga tikhian tuna kan save che kha tikhian web browser a ron langa tikhanin kan first web page chu kan siam ta a simple ber chinia tuna mi kha chuan kan han thlak kol level chin don ni kan thlak chinanga kan ming chu liana ani tikhi kan type anga kan save le chinang file save anga chuan browser khi kan refresh anga tikhian in update a tuna kan file siam hian in html tag pakhat ma mang lawa html syntax pakhat ma follow bok lawa chu apoizia a file a hian thu tlem kan chut belanga kan demonstrate don ni html chu markup language ani a programming language ani lo ti khi example atan kan chuluta kan save ang kan save lenga chuan browser kan refresh ang khi browser kan huang hianin kaming chuliana ani ti do che khen enter kan chut kha browser khen ra thiam tamia lawa ki line khata lang ta veka chuwang tak chuan html tag kha browser biak po na tonga tan kan hmanga ati tur le ti lo tur chin hriat nan kan hmanga enter me hun turte line under thu underline hun turte thu ati bold hun turte khatiang chi sang hriat nan kan hmang chu next atangin kan enang